Vaimim at sang tir tui taka edan kan tilang don ni. Tihian kan nuai thaveka kan lo silfaya nga ka ren mang ahian kan om dona rice cooker po at heita anuaya hianin tihian tui kada ta amin om tur khamo alei po lei bel the ani kan lo silfai ta vara hei vaimim po fai sar maya chuan hei cotton kha kan thata a chan chu kho akwa kho azau wangin atla cotton fai var mai ni sa pho kha kan lo kho ta tihian a so a hnuaya tui hu pona ti phel mai theilovin kan kho thani tuna chuan minute som pariat som pakwa don kalo chhuma a min nge min lo kan enanga a min to kha ka ring deuh tlata a min mel lutuk tui nai sor lutuk vaimim hi akoma chhum hianin vaimim i nge ni vitamin te a chapna om tur ang kha atui akhan akal na selutuka chuwang chuanin a thatna kan hmu tur ang kan hmu lova hetia om hi chu atui mai pa ka hianin nge ni vitamin te alo tam ta ahang tui tang kan ei chin ahang lutuk atui lutuk a min dan po to khe pum thia wa min em box siamo tok to ni karen kan off nga rice cooker po a thei vi kan ni kan lo du to ta kan vaimim chun thingpui me tur kan siam zo to a ton chuan thingpui lam kha kan lo lum ve thunga chuan hei thingpui fe ania ka thingpui chuan hi glass thum thingpui no thum ani chu ta chuan thingpui fe hi ml so hi ka thlak thin ani chuan ka thlak to a thingpui fe ka chu tuna chuan so thing kan lo thlak anga so thing kha kan lo thlak to a kuzung pui tiat vel kha kan thlak ta a chuan tuna chuan black pepper le thak thing dip tlem te kan lo thlak bok dawn ani chuan a thlak tur chu kan lo thlak to a bong hu te hi hei thingpui no khat le a chan ve ang vel aniang chu kan thlak anga atui lo thei lo ni ke si a phit dep maya aron phul so mai ti hianin a phul hi kan chokanga thingpui tui thei dan tur chu a phul hi a re deuh duak thlengin kan chokanga thingpui hi atui lo thei lo a hei chini ka tel lo a in leng te han nei han tun lai chu thingpui hang du ti hian oma atla chopin chini hi chu kan tel mai dawn ni arim atui kho mai engpo hi siamila arima tui hi chuan min kowa min hi veta e cha kom thina black pepper le thak thing rima nam ram rama hi si tan deuh pe chuanin
Asin tuk Vaimim chu asat lai takin butter hi tel tur ni a adai to no chuan butter hi alo khal sa siam o a cho rual theilo a mix theilo wa ti hian du chuan chian alta ki chu chi al hi tui ka ti vak lawa te butter ne na cho top hi ka du ta ti hian thingpui hi a mel hi a tha viau lo angin a lang na nga thingpui tui tak tak hi chu a mel hi a tha vur theilo zok ka thian nu na te lom tui don tok tlepum siau me kum nau pang sok te tan hian akim sang dewa han ti thin hi anga ya tui khop mai hei batar kan choka kan ei thina atui hang don lu to ken me lu to kan batar ne nian mo nang ni pon tui win in lo siam ve don nia ka video te min lo thlir sak thina role piang te min lo ti sak thina wang hian kalom em a nang ni po in tui zong ate mal som na nong zel turin do sakna ka hlan bok chu ni e